chỉ bay ule pa koron kang dona kaman tur hi pek khat ania ka silvek to a hian hei pante te hianin ka chana kan du duang khan kan chan me anga marcha hi marcha pui tai he tiang hi ka hmanga kan rem chan lo point marcha pui ro te po kha man thei thawa tel hi kan du zat kan lei me anga tel po lo lum ve to a hian poron var chan sin chuan poron sen pum khat poron sen hi hei hro deuh pui pui hian ka chana kan du dan khan kan chan mai anga kan min lutuk kha ngai lawa marcha pui thing marcha ke siti hianin a medium khan ka da a min har lawa pa hi pa hi chu hriat theuh angin tui hi tam du lutuka a min ma a pa hi chu kan rei po angai lawa a tui lutuka he tianga han kan hi chi minute sari don ka lo chuang to a ka chan pan boka a min to a dhania khen ka lo du to anga thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania ka channel min lo thlir saka wangin ka lo me